hei hi V360 Pro installation ti dana nia ama sa in Play Store a kan luta ta hian V360 Pro app hi kan zong phota hei hemi savalem hi hei hi kan install zo kan open anga chuan agreement kan agree nga permission hi kan pe nga kan scroll pheyang chuan ta hian open up new security experience kan ti anga chuan ta hian kan sign up ang email la kan sign in zo nu khan ta hian permission kan pe anga he hetilaya plus sign hi kan hetang ta hian kan hetanga ta hian toggle on allow while using the app tianga ta hian permission ho hi in allow vekanga chumi zo a chuan CCTV akha kan on don ani CCTV tuna hian anung to a ma se ha angaya a in startup chunga hi hemi a in startup hi nga ngaya he anung ti hriat na chu a light a he sensor light a here on eng thin ta Papa, how much? Please use mobile phone for Wi-Fi configuration. tikhan ron tianga chuan khami aron ti zo a khan hei hian a search mek ta ni bluetooth mang hian CCTV hi bluetooth search ha a hmu lok theilo chuan hei hetlaya scan to add ti hi hei hi inzuk metanga toggle on in tianga while using the app in tianga chuan hetilai sira hian QR code a awma hei hetlaya han a camera hian hei heta hi QR code a awma hemi QR hi in va scan ang chumi zo a Wi-Fi a khan in Wi-Fi 2G connection a kha in select ang in connect anga chuan in Wi-Fi password in chuang Wi-Fi password in chut zo a next step in tianga chuan hemi QR code a hi camera hi in scan tirang centimeter som vela hla in da anga ti chuan a ron tianga chuan chumi zo a chuan in nga kang hei hi nga angai ta nga deuh wangwang angaya ti hian CCTV hian hei hian in Wi-Fi kha connect mek ti na ni ta a connection ati zo anga Successfully. ti hian a hming hi in du in phua theia in du chuan hei hi living room te po ti theia hei chu nang mani du dana ni mai hming hi chu nang mani hming po in da theia chumi zo chon finish in tia